Mizofootballnews video lo clear to zong te kan channel hi milo subscribe sak ula kan video te hi milo like sakin ichian football tu te na khan milo share sak ve don ya SOP zom chung zelin ni man nom vek ule football transfer news alor.com pakhatna Kylian Mbappe Hmahun friend star Kylian Mbappe chu Hmahun a Chianglo zela contractor laziak lawin engtin nge a chaudon ti chu tungkar ni chung hian chiangfel man tura ngai ani Real Madrid chuan PSG star hi laklu fel the nge anin ring hle a tun ni pui bazar chunga an lut fel man lo ani po in kumthar lama sumseng lawa laklu the anin be se ani RMC Sports in Atarlan dan chuan PSG lampon Mbappe laka an thutluk na siam dan an herdang lamdon ani oma he player no pangtak mai hi season thara athlona achwatir ai chuan tun season a sum mu cheu an du zok don ni in an tar langa he thutswak thop tur hian report rin tlak tak chuan Kylian Mbappe mana Real Madrid chuan euro 150 million sian anin pe ni in an tar lang bok he mai ba ka hian PSG chuan Mbappe thlang na tur po an ngei to mek ni in an tar langa Everton forward Richarlison ming alang sar hle pani na Aubameyang chua an phal The Telegraph in Atarlan dan chuan Arsenal chuan an captain Aubameyang chu aman phu to ga dorna an hmuni chuan shal an poi tilawa Arsenal hian tun ni pui bazar chung hian suman seng hnem hle a EPL club zinga sum seng hnem ber an ni mek liglama result do omnei theiloma se malam clear lokin player no pang tak tak an la khom ani Arsenal hian Borussia Dortmund achangin Aubameyang hi an la luta Gunner stand game za somli pakwa khel to in goal somriat pangale assist som pakwa anei to a Arsenal hian an thiam pui pa an shal ani chuan to season chu be se san har kho pangle Pathumna Chelsea an nadu toglaw Chelsea chuan Belgium striker Romelu Lukaku an laklu hnuwa player dang an mel sunzom zela Sevilla changa Jules Condele Atletico Madrid achanga Sol te chu minglang sarzwal anni Chelsea hian sum an mang thiam ang reng hle a academy players le man changkai vaklau players te an shal nualin heta an sum hmutin khom hi euro 90 million chuang ani a Romelu Lukaku manatan khan euro 5 million vel seng ang chau anni tinani chu West Ham chuan court zoma laklu nan euro 30 million vel anin huam nia shadani a Bakayoko Zappacosta le Emerson te an chuak don bok nen Chelsea chuan kunde hi laklu fel thwai an tuma player nen chuan mimal a inrem na nei to in Sevilla le Chelsea hi manle muala an inrem thei vele Chelsea player ni ang Atletico Madrid achang Sol Niguez tu lona ho an tumbok ani palina Manchester City an la beidong law Manchester City chuan English striker Harry Kane laklu an tumna an la beidong du lawa tungkar chau hian euro 120 million velador le antum City hian striker pa ngai an mamo hle a hei hi Tottenham nena anin khel khan alang chiang hle ome Chan siam hnemin ball chang hnemma se natural number 9 an nei lo awangin gola an hlo om tok lo heti ral hian Tottenham chairman Daniel Levy chuan Kane chu chwa arem ti lo zui zela amanatan po euro 150 million ayatlem chu an pom lo tur thu asoya tun season chu London tlapa hian acham chunzom ngei tur thu asoi bok Harry Kane hi khovela striker chaber polani a EPL Golden Boot voithum lai lo dong to in trophy choi ala nei lo thung heiwang hian trophy choi theina tur Manchester City hi pan ngei adu hle a amai ro chu tlap nei tu pa in achwa arem ti si lo transfer boruak angei nom chauzel do ne Pangana Ronaldo Hmahun at Chianglo Cristiano Ronaldo chuan Serie A game masabera atlap Juventus chuan Udinese machonin he game a hian Ronaldo hian substitute bench a om adila in khel a chan du law Cristiano Ronaldo hian chwa a she lo ni in report rin tlak tam takin an soya ama ero chu Juventus hian dor tu an la nei lo thu an soi ve bok Ronaldo manatan hian euro 28 million an phut ni in Juventus chuan an soya a hlo tur ne na chu chuan turu tak ani tuna a hlo ang pe thei tlap hi an tam lo hle a Real Madrid lama kirle tur anga soipo atam viawa anni hi
tuna sum lama boy lo deuh tura ngai ani ama ero chu Real Madrid po hian CR7 ai chuan Kylian Mbappe laklu an tum jok don ni in alang Paris lama Messi zom turanga soite po om nuala ama ero chu PSG lam hian tun tin huna chuan Cristiano Ronaldo hi laklu tumna an nei lauti an soi chiang viau bok Juventus chuan dor tu an la nei lo thu an soya tun season chu Italy lama chamchun zom turin Ronaldo an du thu an soi bok transfer window a inkhar chep to a kartlem te chungin engkim a chiang man tura ngai ani khati zong kha football transfer news kan ron chhop chhuat the te chu ani a he video lo clear tu zong zong te in zawai chunga lom thu kan soye